Awle tun tum video ah chuan Flipkart lama kan thil chah rawn thleng kan en ho dawn a, Flipkart a thil chah hi mi tam tak chuan kan hlauthawng thin a, chu hlauhthawn awm lem lo a ni tih te kha kan sawi hmasa duh a, tin keimah hi affiliate partner ka ni a, ka link atanga chah khan engkim dik takin a thlengin a hlauhthawn awm lo a ni tih kha kan sawi duh a ni. Mi tam takin kan social media kan hmuh thin te link ah kan lut a kan chah thin a, a lem te then chu a rawn thleng a, a then chu engmah thleng lem lo a, a bo hlen ta mai te pawh a awm thei bawk a, chuvangin link hman kha kan fimkhur ngai thin a, link hmang fimkhur lo a kan hmuh maw kan chah mai kha chuan khatiang kha kan tawng fal thei reng a ni tih kha hria ila tha in ka hria, chuvangin affiliate partner dik tak te link kan hman kha khan kan hlimna leh kan thil chah pawh a nihna ang tak tura rawn thlen theihna tur a ni tih kha hria ila tha awm e. Awle tun tumah chuan hei Flipkart atang thil kan chah a, kan thil chah hi blogger kit a ni a, kan hawng dawn a, kan hawng chin anga hei a chhunga hi a kit pahnih a rawn thun ta a, chuan hei hi hei hi selfie stick a ni a, a chhawm nghal a blogger kit ah hian duh chuan selfie stick hi chu a hran pa pawhin amah lawng pawh hian a chah thei a ni tih kha hria ila a tha awm e. Tihian a set a a rawn thlen hian hei blogger kit a set pahnih hei microphone a ni a, hei hi selfie stick a ni a, pakhat hi microphone a ni a. Mara chu tia ka chah kawp hian cheng 390 pakuain ka chah thei a, dawra kan lei chuan cheng 10,000 vel bawrin lei ngai thin a, Mara chu khatia kan chah khan a tlawm a, pawisa tam tak kan save a ni tih kha hria ila, chuvangin thil chah kha hlauthawng lo ila, amarawh chu kan chahna tur link kha fimkhur thin ang u tih kha kan sawi hmasa dun i. Chuan YouTube lama ka video min lo tirsak tu ten description ah khan a link a rawn dah dawn a, Flipkart atanga thil chah theihna tur link chuan Facebook lama min lo tirsak tute pawhin a link kha comment leh a description ah khan kan dah tho dawn a, chuvangin khang atang khan min lo chah sak ang a, tin YouTube lama min lo tirsak tuten khawngaih takin ka channel ah kha Mizo Deals a ni a, min lo subscribe sak ang a, tin Facebook lamah pawh min lo follow sak bawk turin ka ngen duh cheu a, pawisa sen ngai a ni lem lo va, YouTube ah subscribe tih va click zeuh kha a ni mai a, Facebook ah pawh follow tih va click leh zeuh kha a ni mai a, chuvangin khang kha min lo tihsak theih chuan. A lawmawm viau ang a chhan chu kan kal zelna atan pawh a pawimawh a, keimahni than zelna atan te a pawimawh a tin chak zawk leh zau zawk a hetiang ang thil te khan a inpho chhuah zung zung theihna tur a ni tih te pawh ka hre tang thei la a tha awm e le hei selfie stick hi kan hmu nga hei a tha khawp mai hei hi a that bik em em na pakhat chu a stick lawng satliah hi a ni lo va bluetooth hmangin camera hetah hian bluetooth atanga camera va control theihna kha a keng tel nghal a, hei han en chhin ila ti hian ai phone dahna tur a ni a, kan tih sei duh chuan hei ti hian kan pawt sei thei ta a ti hian selfie duh chuan hei hi a phone dahna hi duh duh danin a adjust thei a, duh leh hei kun deuh pawn a dah thei a, duh leh a ding ngil pawn a dah thei a, chuan ka sawi tawh kha hei heta mi hi a hmehna heti lai a hmeh tur hian a hran pah lo a, hei hi lak chhuah tur a ni heti lai mite hi aw hei hi in la chhuak ang heti hian nangmahni in keng daih ang chuan in keng anga hei hi. Heti laia a lai mi hi switch a ni a, camera lem awmna hi in long press anga a pawl a rawn eng zeuh zeuh ang. Aw hei kan hmu thei maw? Tikhan a nung ta a ni. Hemi a nun chiah khan hemi a nun hian kan phone hman tur a ka tehkin nan hei leh hemi leh hei hi bluetooth ah kan thlun zawm ang. Hemi device hi hetah hian bluetooth ah ka ka connect anga bluetooth ah ka connect dawn ta a. Ka lo connect ka connect tawh chuan hetah hian phone dahna ah hian khan phone kan lo dah ta a maw hetin An hmu thei maw? An screen lo thim leh thin a. An pawh se hei hi kan kan connect tawh a. Heta thla kan lak dawn ten hetah hian va hmeh kher ngai tawh lo khan phone a va hmeh kher ngai lo hian i connect tawh avangin bluetooth a i connect tawh chuan heta i awm hmun atang khan i duh hun hunah camera kha i click in i on in i ti tawp thei a, video pawh chutiang tho chu a ni a. Chu chu a that ve na mai mai a ni a, a man a tlawm si a, tha si a lo chah ve theuh ula tih kan sawi duh a. Chuan hei hi nia tihian stick angin kan hmang thei a, duh chuan a lek thei. Marawh chu hmun tam takah chuan a Hun a ngai ve. Thin chang awm a chuvang tripod a ni nghal ta hei a ke hei a ke chuan kan kawih parh chuan pek in nan ti hian aw in hmu maw kan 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 tung thei a ni. Kan duh duhna khan tikhan kan tung a camera chu ka sawi tawh ang khan heta bluetooth hmang hian a phone ami kha kan va control thei ta chu chu a tha khawp mai a he tripod stick hi a man a tlawm si a ka sawi tawh ang khan vlogger kit zawng zawng kha heng microphone te nen hian cheng 390 in a chah thei a. Tha tak a ni tih kha kan sawi duh a ni. In lo chah ve sup sup dawn nia, a hmuh zawng zawng kha chuan a man a tlawm ka sawi tawh kha, a kit zawng zawng hian cheng 390 pakua in a chah thei a, chuan hei dah that dawnah chuan heta bluetooth hmehna te hi tiang kan off ang a, kan long press leng a, a lo thi ta, a thih hunah khan. battery hmang a nih avangin kan kan off lo a kan dah chuan rei lo te a down mai ang hetah hian helai te hian kha a ni a dahna ah te khan tikhan kan dah tha leh mai ang a stick ah hian tikhan tikhan hei thil te reuh te te a ah mai thei a ni a tha em em a an duh chuan sei deuh pawn a pawh a pawh fan thei a kha kha a kit ken tel pakhat selfie stick a ni ta a chuan hei hi ka sawi tawh ang khan microphone a ni a microphone chu kan hre theuh ang a hei mic piece te reuh te bluetooth a thunzawm thei a ni a hei pawh hi ka sawi tawh ang khan Kan hawng chhin phawt ang, eng nge a chhungah a nih dan reng reng kan la en bik lo va, a hman dan pawh kan la hre bawk lo va. Awle hei microphone set kha ti hian a rawn dah ta a ni hei, kan hmu thiam em aw, a la chhuak mai ang. Hei hi aw hei hi microphone a chun ta a ni. Hei hi duh chuan kut a kengin ti hian kan hmang thei a, ken hman loh a nih pawn hei hete clip a awm hi duh chuan kawr hmaah pawh clip leh mai thei a ti hian kan kai keng reng hman lo va, engemaw kut a thil dang tih kan ngai a kan ti duh chuan ti hian mahni taksa kawr remchangah te emaw han chet bet mai khan Zangkhai te tereuh te a ni a hei a smart deuh khawp mai chuan heng hi chu ah heta awm hi chu a microphone in a ken tel te an ni hlawm a hei cable neuh neuh te a tul ang a rawn chhawm tel bawk a chuan hei pen drive te pawh a rawn chhawm tel bawk a kan hemi te hi chu duh leh kan microphone hi hei te pawh hian a tuam mawi thei a duh leh tuam mawi lo a ni mai a engpawh ni sela khang ho zawng zawng a kit a set a kha khan pack khatah ka chah ta a pack khat ti mai la a set in a awm ta a khami a kha cheng zathum sawmkua pakuain a chah thei a dawrah chuan lei chiah dawn ula cheng sangkhat ai tlawmin a awm meuhin ka ring lo va chuvangin hei Flipkart a thil chah a a lem a thleng thin ka chah a a rawn thleng chuang lo tih te kan awm thin a kha kha mi hei social media ka sawi tawh ang khan vai ho ten link an theh darh nasa thin a link lem khang ang lakah khan lo fimkhur ula keimah pawn ka sawi tawh ang khan affiliate partner ka ni a keimah link atang khan in lo chah chuan engmah hlauhthawn awm a awm lo va a dik takin a rawn thleng dawn a ni hei tuna kan hmuh ang hian tunah pawh hei vlogger kit kan chah kha a tak ngeiin a rawn thleng ta a a dik thlap a a tha vek a. A tha em em a ni, a tlawm bawk si a, heng ho set zawng zawng a hi tikhan cheng zathum sawmkua pakua lekin ka chah a, a thleng theih ta a, a lo thleng ta a, tha dawn khawpin ka hria a hei, a mawi pawh a mawi a, khawiah pawh lek chhuak ila a zahpui awm em em lutuk lo a, man tlawm ngaihtuah chuan man to tak tak pawh a leina kan nei nih chuan chah tur a tam a, Flipkart ah hian bungraw chi hrang hrang a chi kim em em a, chuvangin Flipkart atanga thil in chah dawn pawh chuan keimah affiliate link kha in lo hmang ve hram hram ang a, inzarah kei pawhin tlem tlem ka lo hlawh ve ang a. Ka hlawh ka tih khan nangmahni thil leina a to belh phah dawn lo va, kei chuan company atangin tlem tlem ka hlawh ka nei thei dawn ta a, affiliate ka nihna ang khan chu chu ka hlawh lo kal dan tur awmzia a ni a, nangni chuan heta company na rate an rawn pek ang offer that lai phei chuan tlawm tak takin thil a lei thei a, thil chi hrang hrang chuvangin ka channel kha youtube lama ka channel te pawh min lo subscribe anga awlsam tak takin ka thil post in lo hmu zung zung thei ang a, Flipkart a offer that lai te tlawm lai te ka tiang ang chi kha ka rawn ho chhuak zel dawn a, thil thil chi hrang hrang. Flipkart a bungraw chi hrang hrang tin keimahni pawhin a kan duh zawng a te pawh kha comment lamah te pawh sawi ta ila, kan duh zawng kan zawn hmuh awlsam theih dan tur te pawh kan inkawh hmuh zel ang a, tin Facebook lamah te pawh min follow chuan ka post a kha rang tak takin in lo hmu ve zung zung thei ang a, chuan Facebook ah pawh comment lamah te tiang khan kan mamawh zawng te kan duh zawng te leh a chah dan thiam lo te pawhin engtin nge chah dan tih te pawh kan inzirtir pah thei zel bawk ang a, thil chah kha hlauthawng lo ila pawisa kan save na tur a ni tih ka hria ila tha awm e, dawra dawra an zawrh kha ka va sawisel lam ni loin dawrah hi chuan thil a to deuh hlek thin a. Hetia company a direct a company bungraw zawrh kan chah mai khan tlawm te tein thil tha tak tak kha kan chah thleng thei a, economically pawn a tha em em a ni tih kha kan sawi duh a, chuan a tawp nan kan sawi leh duh chu nian a tir lamah te pawh ka sawi tawh a, Flipkart te, Myntra te, Amazon ah te affiliate partner ka ni a, ka link rawn dah atangin lo chah chuan a hlauhthawn awm lo va, link lem ka hmang lo va, company official link ngei a nih vangin engmah hlauhthawn awm a awm lo tih kha lo hria ula, he thil in chah sual lohna tur a ni tih kha Kan sawi duh a, tin YouTube ah min lo subscribe thin ang a, Facebook lamah min lo follow bawk ang a, IG ah te pawh min lo follow bawk ula, offer that lai leh offer awm hun lai te hetiang kha bungraw chi hrang hrang kan duh zawng te pawh a thlalak kan duh a nih pawhin ang kha Facebook ah te, IG ah te, YouTube ah te pawh kan rawn pho chhuah sak zel thei dawn chu a, item mal ang chi te pawh tin a hlawmpui a, thil zawng duh tan te pawh a luh dan chale a, link a luh dan awlsam leh thil chah dan thiam chiang lo te pawh kan inpui zel thei a ni tih kha kan sawi duh a ni. Pawh ni sela video chi hrang hrang kan siam thin a, min lo thlir sak thin a, min thlir sak tuten comment leh like te min lo tih sak hram hram tawh thin a ka lawm khawp mai a, tun tum kan video pawh hi mi video aia tha leh changkang ni lo mah sela min lo comment sak a min lo like sak ve leh hram hram turin kan post na hmun a zirin youtube ah te a nih chuan like te pawh kha kan beisei ve a, tin subscribe kha ka sawi tawh ang khan pawisa sen a ngai lo a subscribe tih click zeuh kha a ni mai a, tin facebook ah pawh pawisa sen ngai lovin follow tih han click zeuh kha a ni mai a, IG ah te pawh follow tih han click leh zeuh kha a ni mai a, chuvangin Bungraw tha tak tak in lo tlawm te te in lo lei theih ve in lo lei ve zung zung theihna atan khan update thei ang ber a thil rawn post zel kan rawn tum dawn a rawn pho chhuah zel a content lo hmuh zung zung theihna atan khan subscribe te follow te kha min lo tihsak hram hram turin kan ngen duh cheu a ni.